lal vungile apa tharang ziak tu nun moya fa nai man lai hian kho pakhata hian mei chenau pang pakhat a hming lal vungi an ti hi a oma ani hian au pantet lai tang rengin huaina chen chil tlat mai ani chu chuan khomi da thin trik le hlau ron a hlo tira ma se chuti takero chuan lal vungi chen chil tu huai chuan rap om le mi te ti thai zong in chet a thoin hlau om takin nain lan tam lem lova ma se chuti chung chuan ama chu huai na chen chil ti khomi tena an riat ron thup na chuan lal vungi om chu atinwam lovin khomi te laka chuan in thlafrunga thenrual po kom tam lovin ma ni te in ain khung top mayani chutianga ma chen chil tlat tu huai ano kian thei si lo wanga mani in sitna le hreom ti naina abom kha mek lai chuan tum khat chu an khuwa chuan tlangwal pakhat bel zuar ronjin than hlira nen chuan in tong fu in anin hmel du ta chutian in hmel du ta ka chuan khomi te beng hriat an lo hlo chowa khomi te chuan lal vungi chutia mi khwal tlangwal bel zuar nena anin hmel du ti an hriat ta ka chuan an khuwa tanga a ombo hlan lo nga hlel ngoi ngoi awangin than hlira kianga chuan lal vungi chanchin chu engma an hril du lova in nei sela ombo hlen wang sela an tia wangin athuruk zong zong chu an thup sak tlat mayani chumi awang chuan than hlira chuan lal vungi chu a chanchin engma a hriat sak lo bok ne chumi pia an khomi te chuan pasal nein khodanga ombo dai sela tia an lo du em awangin than hlira hnena po chuan fakmoi sakin an du pui der thiam hle chutiang ani ta ka chuan than hlira chuan lal vungi chu anu le pa te hnena nu puya ta na dil ta a ti chuan nein an khuwa a hruai ho ta ani chutia than hlirin lal vungi an khuwa a hruai ho a nu puya anei tak nuwa chuan an khuwa chuan zana no pangpon to lai bo le ringot thin te mi panau pang thing noi fom lo ho le talo zon mu hau lova bo hlen ta dai te chu an om ta zau maya ma se chu wang chuan tu ma in lal vungi chu an rin hlel pha chuang hau lo chuti lai ro chuan than hliri pai ro chuan amo nu ron loi zana zanreya sum huna an salutar akhel ri bob lai chu lo muru in zandanga po zanreya chuak zia maile achua nu loka kholai dung zo a thom mak sakle rap omru tak taka om fo thin thu te chumi nuwa khowar don naya thom dim taka aron hole thin te chu alo kheru khiau to a ma sela mo nu ani miao wangin engma asoi chuak lem lo achan po amo nu amual pho chuan chung ko mual pho na ani ti atria chuwa mo mi zia chu than hlira pa chuan afa pa than hlira hnena tangyal po khil lovin azep top ari mayani chutiangkara chuan mo nu lal vungi kho sa zia te achet tlat dan le om dan zong chu aru kinalo zir ruwa eng chia nge amo nu din mun chu ani ti le achunga hianeng thil chia nge thleng ti chu angai event lu reng thi chuti lain chutiang apasala paina chik ru hle ti chu lal vungila chuan alo kheru ve kar boka athin atirim ru angreng viau mai zantin mai hianan khokot chhuwa bula bung kung lian pui maya chuan khomi te chuan zan ria thomak tak takan re thina chu chuan khotlang mi re chu atihlawin han fiangam la an om mang si lo ne an thom phria chuan kho chung chu aluain engya niang ti chu anin rin siak lai ringot zel mayani chutiang ani lai chuan lal vungi po ama chen chil tu huai azol nu in ti chu amang ni to lovin azia ron dang lam chho ve zela lal vungi athunun dan chu anasa chhotel telin atira thianang chawa in zol thin kha athunun zong le ngai sa zong in chet aron lata fo mai achang phei chuan lal vungi jing thote chu tin hriam taka hamna niom tak hian ngonga te adula te hliam anei le neng nung thina na tina chan la he thiam ngai bok si lo azol nu nena chuan chan na zola in anila chureng tin ma chang lovina ngoi san tlat zel bok si tudi hun lai chuan khodai bung lian pui maya chuan kar ni lai chu thom dang lam takan thretoa chu thom chu aram sa ram thom han ti dona ni chia silo
savaram thom ti dona rin om chia bok si lo tirila mi tham thei khopa hu hang danglam tak nei hi ania thoma chua hun la zan re zan lai ar khuan re rualin zan lai ar khuang zota mo tian ni na chang chuan hau hu khwal reu ang tak tak te achang le sihal uriang tak tak te ni in han ngai thak chian ro chuan rap om tak thawaman tlat thei khopa thom ngai nat om lo hi ani chu thom chu zan re thom re lai taka ron ri thina nia wangin khodai dai aminima sela kho chunga tang poi naring hle thina ron beng fu chang phei chuan ring zualin nau pang mu hi lai ti har chang pu anei fowani chu tiang nau pang mu lai chu thoma wanga anon har truma phei chuan an hlavin an nu le pa te an kwa chung chung zel mai ui han bau chua thina se huanga sial mu hi lai te chu hlavin alai rilin chuin an huanga chuan anin nor tol thi chu mai ani lova in hnuai vok riak thin te point om ngai na helovin an hlau chu an nguk chua in hnuai kil chu anin chu rok mai thin ani atira chuan khomi te chuan engram sai mo mulam chi rame motin enga te vakan ngai lova ma sela lo reitak hnuai ro chuan ram salam le mulam chi ramani lo ti le chu thom chuan rau danglam tak nein tirila mi a tham thei ti an hriata wangin ngai tha chi ni in nan helova fia chu thom ron chua tu chu enge ani hriata a thei phei chuan thom nei le to ngai reng lo tura ti hlum hial chuan duani zan kha chu zolbu garia tlangwal zinga uwal upa pakhat chong thana an ti chuan heile kan khuwa hian man dewa tangin thil mak le rap thak tak hi sen dot manga wanga kan no pangpoi soilo then khatin nunan chan fo na te thi na la thi dan pa ngai lo le rap thak tak te huain ngam pat suwa mi ati buai fo na te kan tong chhomul mol maya hei hian khoral muang lova min siamin no pangpon to ngam la an om to hek lo nula jing tui chu ma ania kal ngam la om hek su tuna la zan rei lama thom maksak le ngai nan om lo tak kan he chho zel bok chu wangin zanin chu zan lai thom ron nei fo tui enge ani kan hriata ti hlum thei chiani phot chuan zanin la ti hlum hal turin kan fiain man kan tum donani zanin chu tu main doi ole mel pulovin eng po ma chon ngam turin kan rilru kan siam fel turaniang tin tlangwal ho hne na arua man na chu arhila tlangwal ho poin hun kha le chen khoral muang le hlim taka om thi chu tianga hun rei lo te a khoral muang lo tak mai anani chu an nin thu te he thil hi re wat sela an khuwa chu zalen takin om ve to sela an du thu chu an ron soya chu zana po chuan an khodai thom ron chua thin tu chu fia thoma ron chua le ngai to lo na tura ti bo hlen wang chu an du berani ti chuan tlangwal nul rin te an ron ho sapa zan chu arei ve zel bok zan lai elonia zan lai ar khuan thleng chuan zolbu garia kho chu tu ma mu hil po om lovin an meng thapa thom ron chua hun chungai changin an bengan chi thap mai zan bo ruak re rui hnuaya chuan an khotiral ti tu thom ron chua hun chuan ngai changa thom aron om velea fia turle thom ron chua tu chu da bo mia tuma an rilwan kau pan lai chuan bung om lo na lam zan danga thom aron chua thin na lo lama tang chuan thom hi aron om ta a ma sela thom nei chun zom lovina re le wang re khat tak nuwa chuan thom chu an hrele a chu thom chu luk le beng do ha a an han ngai thak wang chuan chu ngei chu ani chu tiru le ral thuam mana ngai poin kan ral thuam theu khai kengang u o eng po ni ro se kan ti hlume mo ron dik dak le ngam to lo tura kan no bo nge ngai tin wal upa chong thana chu aron tong chua ka ti chuan an mei cher puwa sa theu chu enge mo thuta chhit atul huna chhita tan ti in singal lua ri lovin thaeng churingin thom ron chua na lampan chuan an kalta tham mai ti chuan dayan thlenga ko chua lungdo an la chuan chua ma chuan wal upa chuan le ti hiani ti te ang u chu thom ron chua tu chuan khoi huna tangin nge aron chua kan hrehlom si lova
chu wangin khoi hmun atanga thawm ron chhuah nge ani chian turin than hlir anen hian kan hmasa anga chumi chung chuan angin heta hian chanchin thar kan ron nei hma zong chumin lo ngak don ani atia ti chuan than hlir le wal upa chong thanate pahnih chu kot chhuah lam panin anin zui dun ta ani tha a eng tha boka a eng thlara chuan hmun tin mai chu alang fia hle chumi awang chuan thinglim hnuai po chu hmu thei lo khopa thim ni lovin an hnuaia chuan eng po om sela la taka tangin ani lo chuan a hmu thei ve kang ti tur hi ani eng hnuaia thawm lo chuan na lampana walu pale than hlira an hanin zui dun rak chuan nakin dewa chuan kot chhuah chu chuang chuak dunin thawm ron chuan a hmun tak chu khoi lai bor nge ani tin beng chu an han chingun dewa ma che chu ti lai chuan an mani thawm chu alo hria nge ni chin loka an thawm hriat kha thawm chhuah to lovin angoi mak chu wang chuan an ti triani nge ringin than hlira chuan kan ti triani chiang mai awm hmun te son pha dai angemo atia atong zo rual chuan an pia hlavak lo thing se kung hnuai zona tang chuan mei chanui kar thawm hi aron chuak le ta phut mai chu thawma han thre thut chuan wal upa chong thana chu athawa manin ati hlau tatlat maya adin na hmuna tang chuan enge chu tianga thawm ron chhuah tu ti po fiangam mel pulovin mengrang deuh ruain than hlira beng chiwang lai chu amel tau mai than hlira po chuan kalpui pa chu tianga hlau mel putuya an mu ta ka chuan kan thamo atia walupa chong thana chuan kur deuh dar le a hroka chil nang le engemo no tu nei ti hriat taka rang ruai tha aron tia abak eng ma soilo chuta than hlira chuan i chau dewani kha ti khan lo omro so nui ri ron chhuah tu so engemo ani chia ka fia donan nang chui chau dewani kha chanchin karon nei ma chuan lo thu ha damro ti in chong thana lau nei na man mek chuan ati buai mai mayang ti hlavin nui ri le kar thin thawm lo chhuah na ni a hriat thing se kung hlim hnuai engemo oma thawm ron chhuah reng tu chu enge ani fia tumin apanta a asilai po chu atul thuta man mai thei turin ain ring sa hle chutia film khur le thawm dim taka nui ri kar thawm lo chuak le thin lampana akal phei tham lai chuan thaeng thara chuan thing se kung hnuaia mit pani lo de phir rual mai chu a hmuwa awm na hnim buk phena tang chuan uluk le chik takina han thlir wanga chu mit de thiang rual mai khap le fuk thin kara chuan han ngai thla chiangin mi ring opo ni lo ti hriat tak nui le kar thin chuan a hmul thi chu ati ding ve deuh ar thei anen chian deuh wang nuwa chuan chu mit pani ron de thiang rual mai chu awm nan hiam lutuk ti angai tua chuan engsa emo ani chu a khe thiam ngala chuta om mun chu han siam rema akianga thing tluon chu be chanin asilai chu atin tawang wang mai uluk taka atin nuwa chuan amit le mit inkara taka tumina silai chu a met puak ta a ma se chu vele mit de thiang rual mai chu abo maka akhat to karon nui le or thin po chu are zui mak ti chuan engemaw thula inven nana silai muwa thun le hnuwa chuan muang changin a thil ka lampan chuan a pheya kan soi tuangin thla eng nuamin khuwa thiang thabok ne a thil kana kiang va thlen pe chuan thingse kung ngeng hian ku puilian thazet mai hi alo thi renga an bel chianga an khoile vel hnuwa chuan a chaldara tak amu puilu na chu alo kuwa a chutia saku ber khera han kap thlu chu makati in arindana tak chuan sapuin mi hring nui dan zirin mi hring nuin miati thai nia angaya amit det na aniam viawa po khan thingse kung nuai bel chuana bok ni tura angai mai khani chu wanga kap ta po chu ani reng bok ma se ku pui ruang awa hlom ta dai chu makati in hetiang nui te po ilo thiam ve ani mo atia chumi hnuwa chuana thian te ko nan akuk zui ngal rai bok reilo te a midang te po ron thleng khomin engthil nge thlenga an khoti thai tu ber chu da bo ni ta ngai nan non phur tho thang thalom hle
Mase than hlira bul an ron thlen chuan ku pui chau an hmuta sia an makti chu an hoi hai der mai ani. Ku pui ku pakhat po thlak zau pa chuan tlangwal pakhat chuan hei hi kan khua timang anga min tiral ti tu chumo ani a. Mi khua kan thenom khua te chuan ku pui hlawin an kim ki duk mai min ti don ani hi ati zawa pakhat thung chuan than hlira na ka khan athil ka khan aya ku pui hi adani yang halo ti ve bok. Walupa chong thana ron in rolin khai chutin ti mai te su saku hi anuin thomak tak tak chuat hiaman ni ve reng asin. Tunami poi thil dangin aya da nilovin kan thom hriat ron chuat tu kha he saku nge hi ani ti in. Saku hian mani han ena anin me lo le an phu lo deuh hian engemo an zir thiamin thom hrang an chuat thiam ti chu aron soya. Chu thuan hriat chuan makan ti in an men rei chan te. An tun hnai kho chung boruak ti nuam lo tu chu saku lek alo ni mai chuan an nui te lam lama ti za in an han nui le ri thi. Ma se chu ti lai ro chuan khari tak an khuwa in thil mak le rap om tak tak te. Thil lo om tak tak te an ton laya. Saku thom mai wanga zol bu ka riak an chuak suaw mai chu tloma an la zui hlom le talova. Chuan ku pui chu zonin an kir le ta ani. Ko la en nai to wangin muzai po re lovin than hlira ku pui ka chu an puwa. Alian tham boka baiti hang tham ai thama chuan anin sem diat ta hlomani. Ale lama an tumle be sayangin thil thleng lo ma sela an khodai thomak tak tak ron chua tu ni an rin ber. An ti lum thei chuan an ngai khat chu ati thavia wa. Lo chama po anin ngai lem lovani. Chuti lai chuan lal vungi po thil zum hriam devina ron thai rok ang main anak nem chu aron thip savor maya amu hil tui lai chu har azok. Atre thom chu than hlira pa patar lam mu nget thei to manglo chuan lo hria in. Vungi enge ni ta aron tia. Ma se engtin ma chang lovin amut mun chu tho sanin tap lam chu apana mei chu anun zui ta ngal sok. Mei nga chuan anak nem thip vong lain en chiang chu. Tin zum le hriam tak main dim hau lova hamna ni om tak hian avun pui pil thleng rok khopin. Mun thuma ain rin sen tuk maya. Thi sen hi aron luang chuak ve triam bok. Chu khumpuya tang chuan than hlira pa chuan lo mu ve vekin. Vungi enge moi chunga thleng tangai le. Imang thalo mana wangin nang ma in hliam ma em ni ti in a hliam chu enge chan aron zota. Lal vungi la chuan. Eng chungei hriata mei che in hlim lai te ilo thlir ruk reng mai ni tin thin urmeng thip zetin aron chang let lau mai. Chuwa chan na chuan than hlira pa chu atilom lovin lal vungi chu aruka lo rin hlel to sana ne. Engemo thil dik lo ama chuan om tlata alo hriat na te. Mi ring pa ngai kho saka kho salova engemo thil dang lam tak. Hriat chua mai thei si lovin ama chuan buak khuwa rutlata a hriat na te nen chuan. Chutia loina chung kopa beraza lo taka chang let chuan a thin ati uru deuh tlat maya. Chuta. Chutia ipa mi han chan chal tlai viau mai ni. Kamo ini ya ikhosak phungarap thak le mi ring lo tak tei ka heve kasin. Nang ma wa kan khuain buai na le mang an na kan to zo zai te. Heng zong iron mawatang chowa thleng le nang ma thil ti vekani zia hi ka hello emo itiam ni. Kamo ini awang le ipasal. Idoi at hian mai em che wang ini thil ti. Khotlang timang anga lau nai thlen sak zong i ka puang zar du lo mai in ka hum ram che ani. Nilo sela chuan mei chia soilovin khotlang in an chil hlum dai toang che atia. Lal vungi chuan than hlira pa thil soi chungun takalo ngai tha in. Athu soi eng ma chu pakhat ma mai lovin a hrekim veka chuta. Chu katani hlau om der to ani chu. Kei point ifapa hi mangai takin nasin ka mangai. Ma se nang hian kanin mangai na hitikhi in ilati chethei don tlat. Chu wangin lo dam ve reng chuan idam rei po le inok sak tol don. Lo chol ha dam to la ti chuan i tar thazo kang ti le tho chua. Rap chunga chemte zum le hriam thazet.
sazukia siamada thatsu bana ruala apasalapa khumpuya tanga ron tho chuak chia thin hnuna vi sak thoi chu arwal ta ani thanhliri pa chuan vungi eng thil nge moiti tak hile ati chuai raya lal vungi chuan thil riat nem lutuk hi apoi theni ti fiana I hmu mek ani hi ti le a aina vi lu le chu arwala chuta zet zonga tuar tangang lova chuata chuan thing thi thla hnokin chu vele lal vungi chuan a chem te chu atifai ngal sok soka chumi zowa chuan banglai vok vi chem chula in avina hnu ma chuan a vit luta abok khup zongin mani le manin bo tluma thi angin ada zui le ta ani chuta adu toka song bol zo nuwa chuan oi karemo enge kapa chunga thlengta hi ti in hlau le rap tak ang maina chiau vora lungchiat mel takin atap zui hom bok chutia khowar don arwaya lal vungi mang ang le hlau lung chebok siaron tap chuak thut mai le atra hla kapa enge chunga thlengta hi engthil rap thlange thleng tangai le tia achamri chuan thanlira pa chunga chuan thil thalo enge motak athlengani ti chu rin thiam tirin ahar masa piang chu anon tlan khom sap aron masa piang chuan thanliri pa chu an boy soma akianga lalvungi hlau le thabar mel taka thukom chalmai chu an hnem pa mol bok chuti lai na thenin enge thil thendan ria duin lalvungi hnena chuan apa chungchang le thil thendan a riat ang chin an lo zot ve bok lalvungi chuan a riat chin amutui lai taka chuat ngor dotina ati har zok thu le chumi zowa vungi enge thleng tangai tia atong chuai rai ri a riat zui ngal thu te kumatanga tho chuaka bang onga thazung wara apa chuan an hnunga lo tlang pur khopa vok vi chemalo bo ngur mai aba mu thu te enge thil thendana zo man ma cha thak man thu le meya nun ngal thu te ma che chu tianga taksa tlang pur khopa a oma chem in vit deuh ngur mai chu a phoi sak ngam lo thu te acha thak to wanga a om dan ang anga om tir mai thu le a khoi chet ngam lo thu te chu a soya abak eng ma riat lo thu a soi bok chu tianga ni ta ka chuanu pa te chuan thanhliri pa chuan eng thilemo a ria anga vok vi chem chuan phil tlum pol atumanga chuta in chui palin ama le ma chu ain bo phil pal nia an ngaya an laina tin an khongai hle chulai kara lalvungi takpo pasal ter zolbu ria hlana chu tianga thina rap thak mela han mule ama chawa ma chon chu an laina tin an khongai hlom em bok ti chuan kol arun eng chowa zolbu gariak langwal ho chanchin rema sa piang thanhlira teina an liam sap nuwa chuan an zinga mi pakhat nufual deuh bik chuawa chau chu abang tia chuan engtik line ngeron lu ti po riat lovin papakhat chu zolbuk me eng hnung chonin char lam hoina thuruna chuawa chuan chu paron lu lai chu a riat mia lo wanga mak ti taki engtik line nge iron lu ka re hau lo mai thei ngil inem ni ti in veng thlanglam tlangwal pakhat ngoi choi deuh thin tura khana ngaya alo bemol ma se chu pa chuan chuawa tong chu hreom puwa om lovin ngoi rengena thut ngai chuan a thurun renga chuta chuawa chuan veng tlangwal ngoi choi deuh dar chua emoti in angoi choi ang aya fiam thudu ruzek ani ne a fiam thu ni tura angaya anuwa phei chuan mi zong mi thina an liam veka nang ve chukal ngam lovini lo kir le ani mo karo izukal dun teang tu ma zolbu ka ombi ka ngai lo tia mi thin lama kal turahan kai mai tuma abanan von sak chia chu meilum bulat hureng si kha ati sa chuan lumna reng anei lova atak sa chu adai satlia po ni lovin khovo tina se zan khuwa thak ang main avot em bok amak tilutuk chu athla ngal roka ma se chu ta po chuan hresual mai nia ngain ama ang bok chuan tite fiam thu hian chin to kanei changa om ve ania mithin lama chuanikal thuai zok te ang ti in kai tho mai chu han tum le a
chuta po chuan angai ang bokina ban chu alo lavot thlur mai chuta zet jong chuwa wa chuan makati deuh nge tunge ani khet chiang turin an hela chuta an en chiang chule mai dang war puap mai hian than hlira pa chu alo thumeng kuau mai chuni in chuwa wa chu amit mudum huwa mai chuan ron mel runa chik zetina thlek vung bok chu zet jong chuwa wa chuan mu nuam atingang lovaniang aranarangin atlan chuak ta ani zolbuk bo bela bo liam chuak po chu chol ei omlovin than hlira te in lam chu apan nul mai an kota va thlen chuan mian lo kha deuh wangin pon mun rem chang la ya chuan thut mun arem zuya ma sela thil mu khan alati hlau em awangina khurdar dara a mel te chu dang sopin a thlan fi min a bual zai bok chutia chu awa mel danglam le a khosa zia zong po danglam ta vek chu tu tan ma mu mai chin hek lo le pona om ve walu pa chong thana chuan ron panin enge moi chunga thleng izia le landana wa danglam ve ti na ron beru sara chuwa wa chuan han chan mai atuma a hlau lua ta tong chuak thei mai lo a kha chi tlat chuta zolbu ka khan ti in aron tong chuak bu deuh nuaya chuta soizom le don lai tak chuan walu pa chong thana chuan enge zolbu ka chuan ti in chuwa wa chuan hlira paron kal atia chong thana chuan engtina hlira pai tielo atia makti takna mengrang ngal o karon tlan chiat san tuna pola om mai thei atia chu vele walu pa chong thana chu midang po khilovin zolbuk lampan chuan atlanta wang mai zolbuk kot athlenga kodatang chuan zolbuk chung chu walu pa chong thana chuan bi dakin than lira pa tha chu aum mun po lola son lovin ama thut dan ngai ang chia chuan zolbuk char lam hoin alola thuruna chumia mu chuan walu pa chong thana chu zolbuk chung alut zuita ani chong thana hi than lira pa farnufa ani awangin apu tha chutianga zolbuk aron in lana chuan engemo tak soidu anaya niyang ti ringin hlauna nei mia lovina pan ania chumi pia apui chong thana hian angai nai na ngai ema athla han muringot po chu athla hlel em bok chuan than hlira pa thla zolbuk char lam hoya ngoi reng lam chu pan phein akianga thlen chuan chong thana chuan kapu engemo soidu inem ni tina pia ma se than hlira pa chu angoi reng biak trong nge tumin launa nei mi alovin enge zolbu ka chuan aron ti chu azot seka chuta rei khat taka biak nuwa chuan than hlira pa chuan min kalsan ro aron ti por deuh chura ma che chutianga ti nuwa po chuan walu pa chong thana chuan beidon na tum lovani ang engemo soidu inei mi lovamo antile rama chuta than hlira pa chu aron in her truala a mel dang war puap mai churon dak chuakin amit mudum huam nen mai chuan ron mel chowa khap mi alova rei tak amel nuwa min kalsan ro aron ti thum le chura a o chu chuta zet chuan angai nat om lovin thawa man tlat tin a mel chu adam laya mel ang reng nilova ngai nat omna pakhat ma anei lo wangin chong thana po chuan anung chon laya lo ang ngot kha ani to lova athil mu chu apu tha tak po nilovin ram huai suale rap om takani ringin amul thi chu ading sung mai anuwa phei chuan in ti huai ngam to thlot lovin laule khurdar dar chungin zolbuk chu achua sana chumirwal chuan than hlira pa thaniom tak po chu abo zui ve tabok ti chuan zanania khwar inria kan mu thep thop to a 10 page an nar bar to tia chuan kut vot le rim chem mai hian wal upa chong thanamal chu aron zut sakta anila chuan chhun lama thil mu chu amit thla a mu zom le tangala a hlau na ron zual thutin za po don zo lovina tre chuak thot apuan sin lai chu the hlimin azuang thova chu vele khwar in riak tlangwal ho zong po chu har vekin
enge nita enge chunga thleng an ron tia wal upa chuan mang thalovin min ti buai mai ani mule to ro u ti in athil ton chu asoi du big mia lova ani po chu amut nanga ya amu thavele mai masela reipo alamu man lovang tia chuan khan chuka tang hian mai war veu vo muidum zet mai le mit meng dum kuau mai hian chong thana chu aron mele tarun runa chu chong thana chuan mu chuan lau lutuk chu ain lukhupa masela in khu chuan om zia nei reng lo apuan sin nuaya chuan ronwak lutin mai si deuh tho in aron chuk mele ta chuta zet zong chong thana chu a lau top ta nia min pui teu tia au chuak thotina puan sin chu a the hlima a thu chuak lol bok chutia khosazia chu midang chuan makti min enge chunga thleng ti chuan zota ma se chong thana chuan kamang thalo man bok khan min lon ti buai le lo mole ati khur daran tara chumi zowa zona mungam to thlot lova ain pu chuak ta ani aho nuwa chuan tlangwal ho chuan walu pachunga thil thleng chu enge aniang ti chu anin rin siak sap sapa ma se tu maina rang zong nan rin dan chu an soi du mia lo lelama chong thanain pu ho ta kha ama chawa ho ani poka aho konga chuan nunga zui tu om tata ria in an hoile ta ma se engma mu anei lo akale trantia chuan anunga chona ma ron zui tu oma ariat tlat khan ron zui zela riat na aneya ma se enga ma ngai du lovin hoipo hoile du to lova chutia kal zel chu an in thlen ma deu ina khat na la ya chuan nunga ron zui tu chuan ron phakin chak dewa akal lai chu adara ron dom sak chota kuai her lopin chong thana hlaw lutuk chu atre thot amut buput lai po chu athau dar vek chuta le amaron kuai her tu chuna amule zana puan sin karon lu chil tu nge mai chuan mai silo chawina ron mele ta chong thana hlaw lutuk chuan enga tinge ke kher himi zui reng mai ni min kalsan ro atia chu tha chuan zolbu ka khan min kalsan turin ka ti chea min kalsan du mai lova min kalsan du lo tu chuka zui reng che ani hi aron tia anui khivur vur chong thana chuan khur dur chungin kangai em ka puemo ka ti chelo ini lo chuan min kalsan ro ti in ata o truau to tharang chuan eng tin ma chang lovina nui vur vura arale tariai riai chu vele chong thana chuan mutbu chu thar sok sokin chak deuh main in lampanin atlan hoa ina thleng chu atlulut noka ni khorhelwa om zuin akhua chu aron sik zui tabok atong vai buala achung te chuan enge chanan resi lo ne an tingai na khelo chu antra ringot mayani zanlayar khuang al na khuan re nuwa chuan khwar in lamami te po an valu pain pu ho na yawang an ngai tha chia lo chu an lamu hil thei bik lova an lamen kar hlom lai chuan thok le khata bang chak lam chu aron ri topa arin mai ba ka angora na thama wangin rapa an thlai chirep te chu atla ur mai chuta zet zongan hlaw tlang ania atuama mungam lova thu chuakin than hlira chuan engemo mani inte handim doi mia lo mai chule kalla ron kirle to reng su kan thalel hau lo che tina han hawa chutia than hliana hau zo rual chuana pa vok paduat big em hanga tia ako in nuai riak chu aron tre ronga anu loka chuana thori bora achal changleng ai thomina ron zui athi zui chu ani te ar mai chu vele than hlira chuan mei cher chin in nuai lam chu apana khwar in riak tlangwal te poin laule riru dui chungin anzui ve sap in nuai than hlira pa vok paduat em mai lo thingu chu an mu chuan than hlira chuan adu ber aron hruai ni hi ti chuan are tawang atia in chung lam chu an pan san le ta phot chumi zana chuan eng thom ma zui lovin an khowar zui ta thaka
than hlira soyang chia chuan adu berala akalbo zuita an ngaya input chuaril ruk thut ho point input chua churil ruk le talovin engma athleng to lowang tin ria chhun zom chu an ril ruk le ta ani chuti line chong thanadam lo chuan khotlang adeng chuak rang hle a chan po khor in atanga thilton engemotak ama ti hlawa ti buai tua oma an ngai na chuan chong thana chu a chung rila lu chilin engemotak a hlau em thila wangin akhuwa sik ani chu an ringa nikhat lek akhuwa sik chung point asam zong chu atlakol vek mana ama la achawin adang vek mai bok ne adin mun chungai tu om an ti tlang hle anua phei chuan puithiam te kovin an thoi ta hiala ma se om zia ero anei tam lovin akho sikin akian san hlei thei meu lovani ti chuan le zan lonin khwar in riak te po an kim le thap towa chumi zara chuan engma athlen to lo ringin ma taka an muwa atam thei ang bermutan tum theu bok ma se zan lo rei zelin thom chu are tol tola zan laya bok chuan than hlira te kom thlang lam ram hnuai chin le chin lowa chuan mi pa othum cher chur phunri bul thom hi aron chua ka chumi hnuwa chuan zo te po ni chia asilo zo te ang ngiau deuh reuh si mi hring tong niom tak ma se rap omrut tlat si thom hian aron zui le a chang le nui war thom ron ri in a chang le trap ri in aron pol bok chutianga thom rangain riek chok chen lai chuan khohar in riak te chu om nuam lo le hlau takin an trida ka chu than hliara chuan a mut hmuna tanga tho chuakina silai chu ala a thom lo chuan alam chu panin mei cher nen chuan a chuak thale ta ani aruk tak chuan than hlira hian chung thom chu angaina bik hau lova ma se in riak ne niya baka hetiang hian an khuwa chu ati buai fo wangin naninga a huwa tina hobok athin arima a no bodan kong dap chu atum berani nakin dewa chuan ram chin le chin lowa adingin helaya hian thom ron nei to su kapa po ini to lova ka chung ko zinga mi po ini to heklo engma helai hmuna hian chanle nei inei to love tina pa thla chu han hawa asilai chu ka puak thuain thom chu a re zui le ta ani ti chuan than hliri pa thi nu thlatam pu ala ve lowang tia chuan anu pui lal vungi po chu nat lok om lovin azan mu chu amu hlum ringota chu aruk tak chuan a ngonga re na hnu man muwa wangin than hlira pa thlaina rek hluma an ngai veka athi nuwa chuan makdeu mainan kho chung le dai vela thoman hriat thin te chu a cholin na re duwa ka chu chuan khotlang chu ati ral muan pha in an hlim em bok chu wang chuan eng tine mowa ama lo ring ru deuh tu te chuan lalvungi thi chuan a zol huai zong nen a bo pui ta mi ani an ngaya kho chung bo ruang nuam le hlau tur po om lowan han leng le dal thire chu an lom hle chu wang chuan a chung khat leina hnai ti lo mi hrang te zong chuan lalvungi thi na chumal som na an ngaya atira aruka an lo dem ama thattu nia an rin than hlira pa thla laka te lai chuan an lom le ling zoma toemo ti mai turani than hlira pa thla chu huai taka an kho chan him tu pasal tha an chua ta hiala achunga an lom em mayani ma se chu tiang khotlang ral muana huai laka an khuwa himta ka wanga lom na le hlimna a an kha lai chuan zan khat chu zan re mut re to hnuwa hian khodai lama tangin meichia lung che taka trap ri hi aron chua ka chu thom chuan kho chung chu ron lutin lung che em a trap hom chungin kot lai dung chu afang kuala kho chung thler tin mai chu aswar kuala ni per mai chu thom chu atira chuan mudre hnu mutui hun lai takania wangin tar mu het lo le harwang zual deuh ti lo chuan an threlova ma se chol lova kalna hnuwa let kuala kot lai dung zonga ate wangin eng anga mutui tan po harlo na chi ani lo thamang zan thim cha mup mai hnuaya chuan in tinami de chuan mei po nun ngam lovin an mut hmuna tang chuan an in zon a ron thlen hun lo ngak niom takin an beng chu an chhit thapa
Athen china inamia piang tela chuan chu mei chelung chetap wak kwal chu a owa mi hringa nilo ti an ria chian ema wangin anin chunga ron lut palang ti hlavin an leika ron rapem ti chu an ngai chang ru ran zela chutiang reng chuan a huai sen pol la in bang ong atangin tunge ani hriat tumin an bi ngam trok ne chu zan kher zong thom le riwa an hriat khat to nuaron thar thole ani lai kara lau nei na man thar theu hloma wangin pona chuaka fia tum ngam reng an om hlom lovani chu zan thamang zan thim cha mup nuaya chu me chetap ri ngainat omna reng nei lo lung chetaka tap hom reng chu nau pang ho hlawa aron tlale a an hlau chu an tap chu mai chu zan zet zong tap rin kho chung chu akhat ani pere chuti lai chuan veng monga infal tak maya parol pakhat pau palampa lira inzona thleng thlave ta mo tia chuan ani pahuai sen ve tak chuan an venga chul thalo wang a meiche pakhat ngur chhoni thamang zolo ani ange tin hlau lem lovin alo chhai fiam zuka atra dan te chu lo zir sak vel atira chuan chu meiche tap chuan pa lirana atra dana zir sakti ria om po om lovin trap hom chungin dai lam panina kalpela ma sena kindewa chuan angai te bokin kho chung lam panin aron trap le tranta a pa lira bok chuan ma lo ti danangin ain zon aron thlen ma chuan ngur chon ilung awan cheom em vele tialo fiamin aron kallam aya uarle deu soina tra dan chu alo zir sak le a chu me chatap thomina ain zon aron thlen lai chuan alo uar zual velani chu ta le voile khata trap thom chu re mukin za em anui thomin aron zui le ta wara chu mai chu du tok lovin pa lira in lam chu nui war chunga ron pan nai zelin atopa phei chuan dim lo zetin bang chu aron beng rita dup mai in chuang nging to ta in tring te chu aleng ur chu vele pa lira po chuna tra dan zir lai chu top chotin enge ni ta tina au chuak thota a hlau lutuk chu a thu khur dur mai chuta bangron ben riek dop na zona tang chuan kutin hriam takina a ham riek ang mai hian bang chu char lam hoin ain hiat ri phei yara chumi zowa chuan kot lama tang chuan othum belbul hian enge soiti po hriat lovin aphun le muala are fela in chuna sajet mainarun soile da chia mai palira po chuan tuna chuan thom hria chu ngur chhoni thamang zo lova zan wak thoma nilo ti chu a khe chiang lutuk tlat a hlau lutuk chu khuma a thutung uta apon pui chuan in khuin za ngai atia ma se chu thil chuan za ngai tum lo hle bang chu ama ai na le thom lian zok na ron beng dopa in chu nging loin in hnuai vok no hruai riak te point an thil ton chu an hlau ve ani yang anin nor ngek tuara an tlan chuak azui dia bok nakin dewa phei chuan pa lira leika chu ron rap tu om ti hriat zetin aron ri trata kongkaron in hongin in chunga chuan mei cheruang am samthur bem bum hiron ding thim ta muk mai palira chuan in chunga ron lu chu tunge ani ti chu hlau chungin apuan in khu kara tang chuan an bi ta ale meitha samthur zet mit mengwar puap mai hian alo nui vur mai chu ni in thimzinga ma ni sela chu nui mel ngai nan omlo zet chu a mu chiang lu tuk tlat athil mu chuan palira thawa chuan manin ponpui chuan in khu sawa a khur zoi chuta lal vungi o chia hian enga nge ka tra dani lo zir ve ngot i lo zir le ni chuan ka chua to hau lowang che aron ti fia ka pona a chua santa ani palira chuan in chunga aron lut le mayang ti hlavin chet po chengam lo le thom po chuangam lovin a khuma chuan a thu khur hlak renga ma sela are deuh nuwa chuan thom chuan kho chung lam chu apan le ta ka wangina mu thangam ve ta chawani amut pa ngai nuwa chuan a hlau lutuk chu khosikin ron manin atlun ta hlua mai chuan le venglun lampanin thangai nan omlo zet mai chu atrap chhole ta a
naupang hlau tap le chu thlaswal tap ri chuan khuwa chu alua khat hi ani hrim mai ui ho la an thil mu chu bau ngam reng om lovin an chik ngur ngam chau nakina chuan chu tap thom chuan zolbuk lam chu pan chovin zolbuk a thlen ma deuh chuan tap chu atop chota eng thoma hriat tur om lovin a re zui mak chutia tap thoma re ta ka chuan zolbuk a riak tlangwal la naupang lam deuh chu vela chuan ale le ta niange ti in amut muna tanga thoa bo bel lam pan phei chu arwala chura bo bela va thleng phei bo bela chuan bok deuh pan chunga pon laman thlek wang chule an hnuai lama tang hian me se sam thur bembum le rim thezet mai hi aron ding chuak chho thu ta chu vela mai si deuh tho in aron mel kur mai chu thila muthu chu vela chuan hlau lutuk oi kanu le tile hnung lama petek phei chu arwala aduanga inra khal nget the hek lo le a thian te chu pal phei borin amut na hmuna awa in lukhup ngal mak mayani chu tianga chu vela kho sak dan lo mureng tu wal upa pakhat chuan eng thil nge ni ta tile zolbuk meinun chu arwala achom al lu anua chuan bo belam chu hoi pheya ma se engma mu turalo om to lo tlangwal dang zong po chuan chu vela hlau ron petek phei kha an lo mu ve ka wangin enge a mu chuan zota chu vela chuan a puan chu a hli pa ron thut chua pai lalvungin yom tak hian mai sirunin min lo mel ru na lo atia walu pa chuan kan vungi chuan min liam san don tai mo kan ti to line min liam san lo la tum o zong lo mani don hi mo ati chuai raya chumi hnuwa chuan mei cher chin pona va chuak pheya vungi min tlo lovin min liam san to te khai tu main kan tuin kan ngai na hau lo che nia tina va aw langa chuti lai chuan zolbuk tlak lama chuan eng sa nge ti po hriat lo hi alo ram ngur mai chutiang alal vungi thla aron inlan le ta ka chuan chu vela chuan om ngai na a hreta hau lova zolbuk ame enga midang ten chanchin engemo an soilai po chuan man dewa lal vungi laka alo khosak moilo zau to dan te ngai toin lal vungi thla chuan eng tika nge mal thurang ti ngai toin midang te ti po pol theilovin hlau ruk na thinlung ne bo belam chu hoi pheile zuk thi chu zan boruak chu hadam thlak lovin lal vungi thla chuan eng tin chia nge chet aron thoanga Homaron chuale don ti ngai changa beng chi rengin zolbuk riak tlangwal te mai nilo kho chung mi zong chu an tang hra hloma a chan chu adam lai poa khari taka huai nena inzom na nei kha athi hnuwa phei chuan ma thani a zol te thanen eng ang chien nge khuwa hi aron chuan ang ti chu an ngai tuale hlau ruk em vek ani hlom wangani thomare wang nuwa chuan zolbuka chu vela ama thufal deuh na lai chu chuat puitha em si hnuai tang chuan amonga hian kutin aron kom sak zawa chu vela chu ading mar zot enge ni ta tinan lo zota chu vela chuan eng nilove chu hangin miaron se te zawa lo mole atia ma sela mela ero a omanuam lo ti le lau anei ti chu muthiam tan chuan mu mai chia ni lo amaro chu tianga tlangwalo pumpain chu ti khatie tia thua thu phram ani chuan tu maina thil ton chu aril ru ti hreom zual turin zo bel an tum lova chu ti line chu vela chuan chu tianga amunga ron kom sak tu chuan aron mal thurin aron ti buai le ang ti chu a hlavin a thian te jing a thu pheya a chung rila hlauna chu a thu ram bok zolbu kariak tlangwal zong chu tu main mut hantin le po an thei tak hlom lo wangin mei enga chuan an ti tia ti lai chuan zolbuk nuaya chuan sazu hi maka tam anonin dul ang mai hian sazu in thom chu ari hula chu vele tlangwal pakhat chuan min ti thai te han tum vei khanglan chu tile zolbuk chuat per chu arwala chuta le chumi zom za chuan zolbuk chuat chu hnuai lama tang hian engemo chak deuh mai na ron chum chhobur ang mai hian
zolbuk chuat lo tutlang vale abul nai thu te pani kang dot khopin zolbuk chuat ron puar chho pop khopina ron deng chho dota chung tlangwal pathum te chu an kang dor zolbuk chuat pertu chu athil ton chu makti le hlau ti riat takina mengkual zak zaka athut muna son vat midang te po chuan chu tianga zolbuk chuat pera hantong vel chu thil ti chiani lo ti ria in lau le riduk chungin chuat chu an mel ron ran hloma ma se eng thom mai na ron chhun zom tari lo chuti lai chuan parol pa lira khot sikha ana zual deu dewa arum hlut hlut awanga a thenom te chuan a thom an riat vele kan parol pa chu ana deu em moni don ni arum hlat hlat reng mai tin an tlan khoma anan lu chu mule mal polo nei lova arum ina let tona a thenom te chuan a khosika sang hle ani hi ti in a chal le lu vel chu tuin nan de pa lira sam chu a tril thota atlakol lo chawani nakin dewa chuan poron harin a khosik po aron zia oma chuta athil tona han soi chu an ra pinan hlau tak zet lalvungi tha chuan an khuwa chu eng tin tak ron timang angang mo ti in an hmabak chu an hupur em mayani chutianga hlau le thlabar taka hunan mana zan po mu hil tluan theilova an om hnuwa chuan khowar ar hi aron khuang al ala wahan var chia chu in tin maya chuan zan lama an thom hria de thil ton chu ti bera an neya lalvungi chung de ta nuam lowang ti lam ngai tu apui lovin an khuain mang an na aton chho zel dan tur chu eng tak niang mo ti in an hlauna zel din thu chu an soi sup mayani chuna lo ni chuan kho chung re rui kara arpui no hruai atuk hlara abak thom danga omlo chuti lai chuan than hlira ero anupui thlainan khuwa churi tak maya hantimang ang chu khoya ma achuangam lo pha azak lutuk chu inain khung top mayani chutianga than hlira ama chowa ina ain khunga tap nai dewa athut ngoi reng lai chuan in nuaya hian me chano pang in ni rile fai thin thom hi aria chu vele ani no pang ngai na talo chuan no pang in nuai om ka phal lovania in nuai in tidur in chua vat lo chuan tui sain ka le nge ang cheu tina han vau fiam lawa ma se chu me che in ni le rai thom chuan re emo ron chan le te motum lovin arik nanga ya thom chu achu areng thowa nakina phei chuan than lira chuan no pang thuai du reng lo mai khoi nge ni kan vel teang tile in nuai lam bi chu arwala chuato nga tanga in nuai han bi chu tu me cheno pang ma mu turan lo omlo ekhayo tu mai apo khan me cheno pang in sudri khala om reng sia engtik line nge mo an lo chua man pek ni don ni tin mak ti takina thut muna chuan thule maya ma sena kina chuan nula lung chem mai tra chak em ma se trap chuangam silova in nit fai thom hi aria chu ve ne atu chunge moni kain nuai lung chia ron thup tum chu ni yang tile chuat ong bi chu arwala ma se tu ma mu anei lo khai voin kain ngak chu keima chau kanilo top mai tin vai bel chu apak tal chutia vai bel apak tal lai chuan voi le khata an tui chu nol tu nei ti ria tak main atlu duala tui chu bohok hokin chu vele than hlira chuan khai vungi za ngai te abung ti chelo zong hian min ron tlo te khai herite chuan tuyum kan nei lo mai dona sin ti in anupui thani nge a hriat awangin hlau lo le zai dam da pina bia tui chu tung thapa mol bok ti lai chuan lal vungi thul chu arirak araka a chin chu in hongin a chunga puan le thi te chu vom chuak tu om ang mai thul chunga tang chuan an per chuak nola chu muwa han hriat chuan than lira chuan iro bo mi hongani mo engemo han ngai mo le lak du deute inem ni tin zai dam le hlau mi alovina bia thom chu are ve mai bok thomare le wang nuwa chuan lal vungi khum zon di tip chu ari le reka keu tu om ti hriat takin aron rile sen tri than lira bok chuan
eng thil nge moi da that le khalai chui ke vi keu tak mai atia ti tip chu han dap kuala chu ta chuan lal vungi saru chemte chu dap fu in hei nge hi ani moi lo zon kanu khan he thili ro sia thadevin kalo kol thadon nia tile tung chowa da lu chu arwala chura china chuaning thom aron om tari lovani chutia thomare nuwa chuan kholaya hian tui nurik angmai hian kholaya chuan mu thei si lovin kholai chu afang kuala achang le veng mong lama achang le mual hlun lama te ma sela anuk tu le anwe ero mu thei si lovin thom chau chu ari bo renga chung chu ui kholai leng hovin lo hre thuain anni chuan an mu the ni yang an mela an bo chuwa mai chu huna zet zong tar in ho poin an thom hria chu an hlau hlom nge ni nilum ai putar te po in chung lama anin suan lut rok pitar la her ho poin in chung lama lut thuain chhun ria her o chik ruai thi lung ti leng ru em po chu are in achol pha duk thei hiala ma se chu miniero chuan hlau om le rap thak thil eng ma thleng lovani ti chuan tlai halonia niatlak fel nuwa chuan kot chua hian tuemo hian hlado ron cham wangin hlado cham tu o an ria chuan than hlira nau than seram chuak ron hlotling ho ti chu khomi te chuan an lo hret hiama amuak turin kot chua chu an pan sang mai khomi tina kot chuan thlen chuan mi te chuan chachuk ki chal hreu moi em mai le ngal phusen ngau se thazet mai sarep chang el naloin tiang vum nur mayan mu chuan chu tianga tam aron thlen nuk thei chu makan tia achan chu aron choplai tu maina an mu lo wangani ma se eng tin ma an makti thule chu tianga sarep tam aron thlen nuk mai chu achan le wang eng ma zo an tum lem lo ti chuan phur tak le hlim takin than hlira te in lampanin sa chu an phur hota dua mayani ni ainga po chuni sela lal vungi tha hian an khuwa hi alron ti thai chunzom zel donem ti chu ngai tua chunzoma ida te ang o ato ta